tục chuộc nuông vek bole với nun Kawng Hruaitu chuan Korinth Pahnihna kan Zirtawpni anga Vawiin hi September ni som le pasari Zirtawpni ni a Korinth Pahnihna bung khat chang khatatanga chang ni thu te hi kan ziranga thuma hruai le chu baibuk na thu mangin Vawiin chu bul kan tran don ani abuthar kan kai to boka pathian thui ngai thla ang chi baibuk na pola pathian du zonga Krista Isua Tirhkoh le kan unaw pa Timothea chuan Korinth Khuaa pathian ko ran ho om te hnena akaya ramzong zonga mithiang lim om zong te hnena nen pathian kan palh lalpa Isu Krista hnena ta khongai na le rem na in hnena omro se ti in Korinth ho te chibai anan buk thar le ta ani lekan soita kan khanin thuma hruai le chibai buk na toy te Vawiina hian kan ziranga Korinth Khuaa ring tu te hnena Paula Lehkhathawn Pahnihna hi Paula hian Macedonia atangin aziaka ti chuan Macedonia hi Greece marlama omani a azia hun hi Lehkhathawn pakhat na hnu kum khatemo akum hi na bor vela zia nia an ngaya atlang puin mithiam te chuanin edi somnga paruk vel kha ni in an ngaya ni ti chuan Paula hian Lehkhathawn masa jok athon hnu loka khanin Korinth ko ran din mun chu a chezual zela chiat laman pan zela ni ti ariatin aril ru amangang ema ti chuan efisi khua ala om lai khanin Lehkhathawn Pahnihna tur kha aziak le ngal chunga ti chuan Lehkhathawn Pahnihna phei kha chu aziak na hle ani ome ti chuan arong bolpui ti ta chu Korina kalturin atir tha athon thata a ma se van doi thak takin Lehkhathawn Pahnihna hi abo hlau maya a copy dang a om lo wangin tun thlengin mu let ani tolo ani awi om hle mai ti chuan ang tin nge abo ti po hi chiang taka rin thu bak chuan soi thei ani lawa ti chuan ti ta chu aron kirlok lo le nga la chu chuan Paula ngai ati thalawa ati mang ang ril hle maya chu wang chuan efisia tangina chuaka Korin lam nai zongin Macedonia chuan a pheita a ma se ti ta chu lo kir le ta thowa Paula hnena chuan report a han pe a ti chuanin Korinth Khuaa ring tu te chuan anti dik lo an mistake te kha pom thlapin simin an nun te isualama an pe thar le ni ti report aron pe a Paula kha ahlim ema aril ru a hadam suai mai ani ti chuan Paula chuan Macedonia tangin Korinth ko ran ho te chu Lehkhathawn azuk thon le ta a ani na taka chuan Lehkhathawn pathum na tur tunami hi ani jok ma a Pahnihna kha abota ka wangin Korinth ko ran ho ten Paula Lehkhathawn andon Pahnihna chu hei hi lo ni ta a pathum na chan changma sela hei hianin a Pahnihna chan a chang ta jok ani ti ta ila adikang ti chuan Korinth Khuaa mi te hnena Lehkhathawn hi athutlang pui khai khom don ta ila mimal hnena thon a angma ma zoka Paula hian Lehkhathawn ziak hi mimal hnena thon ni om tak hian personal takin aziaka Paula Lehkhathawn Bible kan mu busom le pathum zinga hianin he Korinth Lehkhathawn Pahnihna hi a personal ber hial ome ti chuan Paula hian du sakna nen Korinth ho te hnena athin lung zong hongin thucha poimo tak a han thon le ta a kan tan po ani tel ve ni ti Vawiina hian kan hriat tel kha tha in kan thria a kan thin lung min han khei zeu tu kan thu zir chau zel na po hian alo om mai theya tin a bo sei tu nge po hi min han khir ngat te po om the ni chuta chuan a bo sei tu keima le nang ni inkar ni lovin pathian le ke ni inkar jok thilani chinfel ngai kan nei te po ani mai theye khatiang zong khan ngai ta ila apoimo ang pathian thu hianin min ti dam adu awangin kan dat na lai te hi min ron phor saka chu athu manga min tuam dam atum thina pathian tan kan thinlung kan hona pathian ti dam na chang tura kan thinlung kan bo sai apoimo mani
ti chuan chang khat le chang ni thu kan share ta a Paula hian ani na a chuang thei viau maya a chapo lam thil ni lovin Krista awanga ani na hlutak mai te hi a chuang ve em thina Paula pathian du zonga Krista Isua Tirhkoh le kan unaw pa Timothea chuan Korinth Khuaa pathian ko ran ho om te hnena akaya ram zong ami mithiang lim om zong te hnena nen pathian kan pa le lalpa Isu Krista hnena ta khongai na le rem na in hnena omro se ti in si baibuk na in bul a han tan le ta a kan soi to ang khanin nimin lama kan zir to ang khanin Paula hian a lehkhathon bula le to pa hian pathian khongai na hi a soi tel nge thina he thu atanga kan mu chu Paula hian Korinth Khuaa mi te tan chauh ni lovin Greece mar lama om akaya ram zong aring tu te tan po ani ti kha kan ril ru ria ila Paula hian an sa khohlui kalsana ti du da tuar huama Isua zui ngam ngat te kha Isua wanga an in pek na le an kalsan te awang khanin Krista thisena tlang thiang lim na chang tu an lo ni to awangin ring tu te ti emo Christian te ti emo asoi ngai lova mithiang lim om zong te ti thumal hi amang fo thin achan chu lali suaina athisena asil faina le atlan thiang lim na pom tu te hi Krista thisena ti thiang lim an ni awangin Paula hian mi fam kim lo tak pon omang Korin ko ran po khati khop khan an buaya hei chu apiang thar chia loem niang o han ti tur te po kha an ni a lam tang zongin an in pot na em kha ni a amai ro chu Paula hian suala wangin khatiang har san na te khatok thin ma sela an ma ni tlan tu Isu Krista awangin don son nuam theiang berin tongkam amang thina mithiang lim om zong te ti tongkam hi amang fo thina hi kan en ton atan pu apoi mo hle ani heta pathian du zonga Krista Isua Tirhkoh ti Polan asoya hi heta Tirhkoh ti thu hi lehkhathon pakhat na khanin kan zir to a Greek tong chuanin apostolo anti a Tirhkoh ti na ni a Paula hian ama du zong chu Damaska daya khanin Isuan ati re sak vek to awangin adu zong churing tu te ti du da ngai sak khani a amai ro chu chung ati sa du zong chu Damaska daya Isuan ati re sak to awangin pathian du zonga Krista Isua Tirhkoh ni turle chan chin tha hril turati ran le tir ani awangin ani na hi Tirhkoh ti hi achuang em a he title hi mi hringina pek po ni lova Krista hnena ta adonani te po ti ta ila adikang ti chuan Tirhkoh ti hianin Tirhkoh Paula din mun le ani na te anna le anun zong kha akhil fiang hal vek mayani ti chuan chi baibuka ming ahan lam zinga hian ama chauh sei lovin arong bol pui tharawa afa Timothea kha ajiak lang tel ve a tharawa afa ania arong bol pui rin om takani a dematen an kirsan lai po a kirsan ve du lawala li suatana malampan zel du mi tlerol te kha ani a ti chuan an pahnih hmingin he lehkhathon hi Paula hian ahan ziak ta a ti chuan Paula hian adu chuanin ama hming po in akal theyang chu he lehkhathon hi ama hming chauh po in aziak theya ama ero chu ama hming lan sarnan ama hming chauh aziak du lova pathian du zonga Krista Tirhkoh ni tura ko le bot sei ani angin ama chauh ni lovin mitangkai lo zok angalang akianga arong bol pui te po moi takatar langin arong bol pui te achoi moi thiam em mayani khangkha kan ziratan po poimo le in ka hria a tin Tirhkoh Paula hianin ale khathona hianin ama ir om chuak thu mai asoi ngai lova pathian thu a em a thanem angaya azirna sa a chuwang chuanin at ale khathona hian pathian thu tam tak anem kai thina thuthung tharbu ala omlo wangin he thuthung tharbu hian pathian lekha thu ti te le pathian thu ti te hi kan hu fo thina chu chuan atar lan chu thuthung lui bu te kha ani a thuthung tharbu ala in zial pum lova chu wangin
helai Tirhkoh Paula Lehkhathawn kan mu rang ranga pathian thu ti le pathian lekhathu han ti te hi thutlung lui chungchang soina zel kha ani ti lo ria ela ti chuan Paula hian Korinth Lehkhathawn Pahnihna azia hianin septuagint ami amang nuala septuagint ti chu somsari na ti na ni a thutlung lui Hebrai Bible kha mithiam rual turu tak tak somsari zetin Greek tongin an letlinga chung a letling tu mi somsari te ming choi chuan Hebrai Bible Greek tongan le lin masak ber kha septuagint an ti ani ti chuan chutami chu Paula hian amang thina ti chuan Paula hian ama ir om chuakin thu asoi mai ngai lo ti entir nan Korinth Lehkhathawn Pahnihna ringota po hianin atlem bera thutlung hluiami somni vel zet ala chuak nge ani chutiang thu te chu azia chona piangin ama soi angin asoi ngai lova ti ziak ani ti emo ti ziak ani angin ti te asoya ti te le pathianin asoi angin ti te hi asoi chon dan ani thina thutlung hlui thu alak chon reng hi a hriat a ol sam theinan ama ir om chuak angin a phuah chuak ngai lovani ti chuan Paula hian a Lehkhathawn a thu ziak te hi pathian thu lo om to sa amil zel mai hi amak em maya Lalpan hnena ta athu don te po hianin thutlung hlui thu te hi aron mil zela mi hring thin lung khoi hing loi thei thu te hi pathian hnena ta adon apuang chuak cheu thina ni kha tun laia ko ran te kan indor ton na tradition anga kan nei chibai book na te le Tirhkoh Paula te chibai in book na te hi a in thuk hleyem ti te po hi ril ruwa in zota ila a in angem ti te le keini na chibai kan in book na hi athu phunga da ve mai te nge ni a kan thin lung tak ka chibai kan in book ton na ti te hi in zota ila thin lung taka chibai in book te hi kan uar apoi mo ma abik takin mizo te chu pathian rongbol tu te po hi kan ni tho mai mizo chu fiam thu kan du kan omkhom lek to hi chuanin kan nui ham zel thina ni kha amai ro chu kan fiam thu in bol te le enga moti han in ti vel te hi kan ching thina thu tak lo te hi khian har sa khop hianin kan om thina chuwang chuan Tirhkoh Paula chuan thinlung taka chibai book na le za na aring tu pui te hnena alan tir thinang hian keini po in hei hi kan chin thar le apoi mo mani chutianga kan ti thei chuan mi in lali suwa nei tu lali suwa zui tu kan ni ti chumia chuan an thria ang ring tu te hi nia muk reng tur chu ani hau lo na in ataka muk chau ni lovin atak lawa po hianin mi ina min ngai net na tur le min hu kholo na tur khopa fiam thulaka te po hian in ven te poi kan zir anga ya social media te pe hi chuanin alo all out to ang ringa chuwang chuan pathian rongbol tu te ko ran Hruaitu te ko ran mi ten heng konga hian tongkam kan in sum te po apoi mo zel dona ni ti kha lo zir chuak le ta ila ti chuan kong ni lekin kan nuna zir tur lak chua ka du pakhat na chuan Paula hian ani na hi a hrethianga apian tharruala isua boy ni ngal kha ni a thinlung isua hnena a hlan fel ruala thu oi tummi lalpa enge ka ti tur tia lali so hnena ati tur zon ngal mi kha ni ain pe pum hlum ngal thak mai kha ani anun zong isua ta na hlan pum hlum vek mi ani Tirhkoh ani na hi in cheina na mangai lova anun hi a testimony ani nga la athu soi le anun le athil ti zong hi ain support kwal vel vek maya arong bol na hian atak ziate a chel ziate kan hu thina ni katan chuan kanun hi Paula ani to lova nun hi Krista ani ti tu kha ani hetianga chianga Krista Tirhkoh kan ni na le isua ta kan ni na hetianga rongbol tu hetiang mi hi zoram hian amamo na asang tula mithil ti theile rem hria le mi hausa te chau ni lovin hetiang anga tharawa pathian rongbol tu tak te Tirhkoh Paula te anga tlom na nun ne na rongbol tu hi kan ram hian amamo ta ani ti ila kan soi suwa lawang chumi chana chuni tumin theito pin
he rileng kara hian tran ihan la thar le te ang u apanihna chuan Paula hian Korinth Khuaa ring tu te hnena Timothy nen an pani mingin chibai abuk du na chibai buk na atana athu soi ber chu hei hian ni a pathian kan pa le lalpa iso Christa hnena ta khongai na le rem na in hnena omro se ti hi achibai buk na thu chu anita ani Paula hian tharau lam thuruk le thil te hi a hrethiam in achang sang em a Lehkhathawn masazok kan Zirtawpni khanin Korinth ho boina lian ber tharau thil pek rawa an boi pui kha tong hriat lovani a ama ero chu Korinth ko rana tharau thil pek tong hriat lo dong tu ten an ngai ne pa an mu niam bik miak lo na turin an ni ai na sajok achangani ti in a han soi nge ani kha ti chuanin pathian khongai na hi Paula hian angai hlua pathian khongai na an hnena om tura adu sak em chan poimo tak mai chu hei hi ani a Korinth ko ran ho te hian pathian khongai na awang chavin tharau thil pek te kha an ta cham ngai lo ti Tirhkoh Paula na soya chuwang chuan pathian khongai na in hnena om zel ro se ti khanin pathian hnena ta tharau thil pek po tla cham lova an om zel na turata na malsawm na ani poimo khop mai kan rama hian mihlim le tharau lam thil boi pui tu te hianin ka chan to ram kan kalsan to ram ti te hi kan ching thina chapo takin pathian khongai na wanga kan chan thil te hi mani in choi moi nan le in soi moi nana kan chak chuak fo thina keima thei takemoti in thu kan soi fo thina ni chu tiang ang chuan chu wangin engkim kan nei sa po hi ani na taka chuan pathian hnena ta kan don vek ani a nimin lama kan zirto ang khanin pathian hnena ta kan don aya tam pathian hnena pek tur kan nei lova pathian hnena ta kan don sa vek hi klemazong pathian hnena kan pe chau jok thin kha ani a chuwang chuan pathian hnena ta kan don lo chapau pui hi ahlom ma tlom na nen tharawa thuam thar na hi kan chanzel theinan ni tin kan nun hi buat sai chau bek zelila he hilenga re ve le tharawa rongbol tur hian tun hi training hunani ti kan hriat apoimo ani sipaya po ani nani a indo nun chan an zirlo ka training an neya chu indo tak hunata nani tuna hian ko ran kan in khom thei ri lo achiange amai ro chu engamozat in khom chu an ome wena hian atam zok kan in khom thei lo tun hi in khom thei hunata na pathian thua kan in chun kha hun tharawa kan in chun kha hun training hunani ti hria ila ti chuan in khom thei ve le tharawa rong bola nung takarong bol suak turin tun hi kantan in bol sai hunani ti izir chuak bokang u lekhang teka Vawiina nun Kawng Hruaitu tan Lalpan kan zatan malsawm ro se amen.